Bial KTP member te leh Electric Veng Kohhran mite kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Bial KTP Programme Missionary Campaign a Speaker a min rawn ruat nawlh mai hi a mak ka tiin a lawmawm ka ti hle mai a. Hei Lungleiah kum khat pawh ka la awm hmain hetiang hun pawimawh tak maia ruat ka ni hi a ropui ka ti tak zet a, ka lawm tak zet a ni tih kha a hmasain kan sawi duh a. Mahni self introduction pawh neih ve te tha ang kan ti deuh a, a chhan chu kan thusawi tupa hi eng mi nge maw ni le tih kha in lo hre vak hlawm lo anga ka sawi ang khan kum khat pawh lungleiah kan la awm si lo a. Kei hi Synod pum chhuak ka ni ve tak meuh meuh a, kum 1986 Thenkhat chu in la piang awm lo e ka ti. 86 ah khan missionary in ka chhuak tawh a. 89 thleng Tripura ah missionary hna thawk in ka thawk ka kal ve lawp lawp a. Kan la naupang deuh avangin kum 80 mi chauh ka nih avangin zirna te rual aw an thar leh deuh a, kan bang leh te te a, lehkha kan zir leh a. Tichuan 97 atangin Manipur field-ah missionary turin kan chhuak leh ta a. 97 atanga 2011, 2010 thleng Manipur-ah kan awm a. Chuan 2011 atanga 2013-ah Pune-ah MDiv zirin kan chhuk thla leh a, chhungkua kan ni tawh a. Tah chuan Chuta tangin Kanpur-ah Lucknow Field kan tih khawmi UP-ah khuan kum thum missionary hna thawkin kan lut leh a. Chuta tang chuan Missionary Training College-ah Mission Veng thlangah kum ruk chhung ni kum thleng kha a ni ang chu. Kum ruk chhung thawkin kan awm a, tichuan kan hotuten heti laiah Assistant Field Promoter turin min han dah ve leh a, kan rawn phei ve leh lawp lawp a, nupui fanau, nupui hmel tha tak mai ka nei a, chuan fa hmeichhia hlir pali kan nei bawk a, hmeichhe hostel ah ka kil ve thin chahlui ka kil thin a ni. Chutiang deuh chuan kan fate an zirna avangin helamah lo phei thei lo va, chuvang chuan a nu ina enkawl a ngai a, a nu phe lawp lawp a saw lamah keimah hetah hian parole in inzau puiah Kan hotuten quarter min luah tir a, in zau tak mai a, exer ka la zak zak mai a. Titiang chuan kan chhungkua mipa leh hmeichhia kan inthen phawk a ni. Chutiang vel chu kan dinhmun a ni e. Tichuan hei kan bialtu pastor te pawhin min rawn tawiawm a, kan upa te pawhin min tawiawm a, nu ho te pawh an lo tel a, lawmawm hle in ka hria a. KTP zinga thusawi tur ka nei avangin ka tana challenging khawp pahin ka hria a, ka theih tawkin ka inbuatsaih ve a, internet thlengin ka hai chhuak ve hlawm a, ka inbuatsaihna atang ringawt pawhin keimah pawhin hlawkpuina ka neiin ka hria a, tin chumi piahah nangmahni pawhin inhlawkpui ve ka beisei a. KTP member kan nih laiin fiamthua kan sawi thin a awm a, thusawi tawi te chuan eng a thawl e, rawih nawn an la hlawh dawn si a ti ni. Thusawi thu tha, thu tawi felfai taka fun tha tawi taka han sawi kha a har duh khawp mai a. Zainah pawh hian eng anga tawiin nge ka sawi thiam ang ka hre lo a, mahse in ning lo tura ka ngai. Ka thusawi hi an la ning vak ngai lo in ka hria. Zaina pawhin ning bikin ka ring lo. Zaninah hian kan hun hmasa ber a nih avangin kan thupui atana ka rawn inbuatsaih hi Pu Zoramthanga tawng hawh ta ila invuak dupna thupui ka rawn hmang dawn a ni. Invuak dupna thupui ka rawn keng a, chu chu Dam chhung ni chhiar tih a ni. Dam chhung ni chhiar tih thupui hmangin Zainah hian kan hun hmasa berah inpawl ho ila tiin ka rawn inbuatsaih a ni. Pathian thu i ngaithlang u. Psalm sawmkuana chang khat atang khan chang 12na thleng an chhiar ang a, Psalm sawmkuana chang khat atanga chang 12 thleng. Lalpa nang chu chhuan zawng zawng chenah kan awm nai ni thin. Tlangte pian hma leilung leh khawvel Eden hma pawh khan Chatuan ata chatuan thleng pawhin nang chu Pathian i ni. Nang chuan mihring hi boralna i kir tir thin a, mihring fate u kir leh rawh u i ti thin. Nang a ngaih chuan kum sangkhat hi nimin ralta ang lek kha ni si a, zan ven khat chhung ang lek bawk an ni. Anni chu tui lian angin i len bo thin a, thangkhat mu ang chauh an ni. Zingah chuan hlobet chawr chhuak ang an ni a, zingah chuan a lo duain a lo chawr chhuak a, tlai lamah chuan ah thlukin a awm a, a vuai thin. I thinurna tih boralin kan awm a, i thinrimna tih mang anin kan awm bawk si a. Kan khawlohna te chu i hmaah i dah a, kan sual zep ruk te chu i hmel engah i dah ta a. Kan dam chhung ni zawng zawng hi thinrimna a ral thin a, kan dam chhung kum te hi thawnthu angin kan ti tawp thin. Kan dam chhung kum te chu kum 70 a ni a, chakna avangin kum 80 pawh a ni thei e. Nimahsela reina chu thawhrimna leh lungngaihna mai a ni. A ral thuaia keini pawh kan thlawk bo thin a nih hi. Tuin ngei thinurna thil tih theih zia hria a, nangmah ṭih tur zia a ngaih. I thinrimna chu hria le, kan dam chhung ni te chhiar dan tur min zirtir ang che. Fina thinlung kan nei phah hialna turin kan dam chhung ni te chhiar dan tur min zirtir ang che. Tin, Philippi bungkhat chang 22 atanga 23 thleng khan ngaithla leh ila. Philippi bungkhat chang 21 atangin. Kei atana zawng nun hi Krista a ni si a, thih pawh hlawkna a ni. Nimahsela tisa nun hi ka chan ni sela, chu chu ka hnathawh rah ang ni sela, chutichuan a enge ka thlan zawk dawn zawng ka hre lo. A lai laklawah a ngaihna hre lovin ka awm mai a ni. Kal chhuah Krista hnena awm chakna ka neih avangin chu chu a tha zawk em em si a. Kal chhuah Krista hnena awm chakna ka neih avangin chu chu tha zawk em em si a. Kei atan erawh zawng nun hi Krista a ni si a, thih pawh hlawkna a ni. Pathian thu kan za tan mal min sawm sak rawh se. Zainah hian kan sawi ang khan kan thupui atan chuan dam chhung ni chhiar tih a ni. Kan dam chhung hun hi kum 20 te, thenkhat chu kum 30 te, thenkhat chu kum 40 chuang te, kum 50 chuang te kan lo hmang ral ta a. He kan dam chhung hunah hian chu kan hun pal tlang tawhah chuan thenkhat chuan hlimna tam tak te, harsatna tam tak te pawh kan lo pal tlang tawhin a rinawm a. Chu kan hun pal tlang tawhah chuan Hlimna nia kan hriat te, lawmna nia kan hriat te kawng hrang hrang pawhin kan lo zui tawh thinin kan lo zawh tawh thin ang a. Chumi-ah chuan enge kan hmuh le? Zainah hian kan Bible-ah hian dam chhung ni chhiartu mi chi hrang hrang sawi tur tam tak an awm a. Nimahsela zainah hian mi pahnih chiah kan thlur bing ang a. Chu chu kan ngaihtuah ho dawn a ni. A hmasa zawkah chuan Lal Davida fapa Lal Solomona kha, Solomona kha lal ropui tak leh hausa tak leh lal fing tak a nih zia kan hria a. A hun laiin Solomona khan hlimna hi a zawng nasa mai a ni. Thuhriltu bunghnih chang thumah kan hmuh chu. Van hnuaia mihring fate dam chhung tawi te hman dan tha ber a ni lawm a tiin ka relruiin khawi nge nawmsip bawl kan ching teh ang, a nuam teh reng emaw tiin Van hnuaia mihring fate dam chhung tawi te hman dan tha ber leh nuam ber a zawng a ni. Chutah chuan a sawi ta zel a, a hnuaiah khan kan chhiar thlak zel chuan kan hmu a ni. A hmasa berah chuan enge Solomona hian a nun tih hlimna atana a zawn ho chu kan hrut dawn a ni. Pakhatna chuan uaina intihhlim ka tum a. Zu hi mihring nun tihhlimna tur a ni a kan zawn nasat zia. Kan nun phung pangngai anga nun pet pet duh tawk lo a zu a intihphur a taksa tho tha tih tho a ti mai ang. Chutiang anga awm chakna chu a siam a ni. Mizo nunah phei chuan kan chiang hle awm e, a mikhual lo khawp mai zu. Tiru, kan pi leh pu te atang tawhin intihhlimna leh an inkohkhawmna chi reng rengah zu nen an chai a, an la mup mup thin. An hlimna tihhlim leh zual theihna turin an nun kha tihhlim an duh ve a ni, kan pi leh kan pu te pawh khan. Chutiang chuan Kristianna kan lo nih hnu pawh Kristianna a lo awm hnu pawhin zu chuan min kian sang ta tak chuang lo. Mizo ah hian zu hi mikhual lo khawp mai a, kan buaipui nasa em em a tiru. A changin zu kan khap a, a changin kan kan phal raih a, chuti reng reng chuan politics a inbeihna tawn nan kan hmang a. Chung zawng zawngin a a hrina chu eng nge ni? Kan thinlunga kan lawmna, hlimna, lawmna kan hmuh tumna vek a ni. Chutiang bawk chuan Solomona pawh hian lal a nia, lal thutthleng a thut vung vung ringawt kha duh tawk lo. A nun tih hlim a chak a ni. Uain, uaina intih hlim ka duh a, ka tum a. Zu tha pui pui a nei ang tih rinawm, peh ṭeh chu hman ve rinawm lo ni tiro. Keini Mizo te chu peh ṭeh level velah kan su kan su mai leh nghal a, zahthlak khawp mai. Solomona chuan wine tha tha pawh a inah tam tak in tur a nei ang. Chu chu nun hlim nan a zawn nan e. Chu mai la duh tawk lo a. Grape huan ropui tak leh dil zau tak ka nei a te. A nun tihhlimna turin a lal thutthleng a thut veng veng ai chuan engtik hunah emaw a huanah te grape huan zau tak leh dil zau taka va len te kha chak a ni. Nun hahchawlh hi kan duh hlawm khawp mai. Tunlai Aizawl pa hausa ho pawh hi ka ngaihtuah thin a, hausa tam tak Aizawl dai vel han thlir ila huan An pe, an sawrkar hnathawk emaw, a sumdawng pawh lo ni se, an upat tawh lamah huan an buatsaih a. Thlam tha pui pui mi rethei ten an neih phak miah loh tur thlam tha tak takah an zuk sa ti khan huan an nei a, dil te an nei a, sangha dil ka nei tih te ti khan chung ho chuan an zawn ber a chu an inchhung lam intodelhna lampang pawh kha ni vak tawh lo a ni. Nun hlim an duh ni. Nun hahchawlh an duh ni. Aizawl pa hausa tam tak hi ka feh e an han thi a, an chhuak lawp lawp a, an zuk kal a, thlam velah thlan tla pawn an thawk tak tak vak lo ang. Nuam an zuk chen an tumna a ni. Solomona pawh hian chu chu a nun kha tih hlim a duh a, nun u chhuak taka nun hi a chak kan la sawi zel dawn. Grape huan leh Sangha dil a sangha tam tak pawh neiin ka ring, zau tak ka nei a ti tlat mai ni. Tlai tlai thawven hunah ni tlak dawnah chutiang te chu thlir anga, a grape rah tuar te kha an thlir vel anga, a nun tihhlim nan a duh ni. Chutiang chu ka nei a, a ti. A dawtliah chuan chhiahhlawh tam tak ka nei bawk a ti. Solomona hian a uar thei khawp mai a, a thil nei reng reng hi tam tak a ti zel mai a, chhiahhlawh 2 khat lek a nei lo ang tih rinawm a ni. A beram leh kel te, bawng te, veng tur te leh a huan enkawl tur te khatiang ang zawng zawng atang khan chhiahhlawh tam tak a nei ngei ang tih rinawm a. Amahna hna thawh lova a duh duh a a tirhkah tur kha nunnawm a duh avangin lal a ni a, chhiahhlawh atana koh tam tak a nei thei ang tih kha rinawm ringawt mai a ni. Chu mai la ni lova Biram leh bawng tam tak ka nei bawk a ti leh ta. An hun laia hausakna An tehna pakhat a ni. Thuthlung hlui hun kan chhiar chuan mi hausa te an tehna chu ran tam tak a nei a tih ni deuh zel kha maw? Solomona pawh hian a hausakna, a ropuina tih lanna turin Biram leh kel leh bawng te tam tak a nei. Nachinah khan chhiahhlawh tam tak ka nei bawk a tih avang khan chungte chu enkawl tur mi tam tak an awm dawn tih kha chiang a ni. Chu mai chu la ni lova, ka lal ram chhunga lal te ro leh rangkachak ka la khawm bawk a. A pa Davida kha indo mi a ni. A pa khan ram tam tak a lo la tawh a. A ni hunah chuan indona awm tawh lo. A pa ram lak te kha a awp bet vek tawh. Chuvang chuan khang a ram lak a an lal te Ro leh an rangkachak tam tak kha Solomona khan a la khawm a, a inti milian, a inti ropui a ni. Rangkachak nga te chu ropui nan ngai a, tunlai angah chuan sum leh pai ni, dollar, maw? Nimahsela, an hun laia an tehna hlu ber chu rangkachak a ni. A thutthleng te pawh rangkachak hlir a ni ngei ang a, an bungbel te pawh rangkachak. A temple sak te pawh rangkachak tuia luan a nih deuh zel kha. A ropuina an thil tih theih nan hausakna tih lan nan chuan rangkachak. Solomona chuan a pa ram lak sum tam tak kha la khawm a, Seba lalnu ngei pawhin a hausakna leh a finna rawn chian duhin a lo kal hial a nih kha tiru. Chutiang khawp chuan ropui a duh a, ropui lal ka nih pawhin ka ropui ang. Chu chu duh ni ber. Number one nih kha duh ni ringawt mai a ni an khawvel hunah khan. Tin, chu mai chu la duh tawk lo a, hmeichhe zai mite leh mipa zai mi tam tak ka nei bawk a ti leh ta. Zai hian kan nun, zai thiam hian kan nun a awi hlim khawp mai tiraw dik tiraw. Zaithiam lar an lo kal dawn an tih tawh chuan concert te neia hall ah te ruah sur kar pawh ni se live a an zai ngei va ngaihthlak a kha kan chak a kan kal dul dul mai ni thalai te phei chu tiru ticket man to pawh ni se kan lei ngam tho. Chu chuan enge entir? Kan nun tih hlim kan duh ni. Kan nun kha a lo hlim veng veng theihna turin zai thiam, zai live ngei an zai han hmuh ve a, han chet ve kha kan chak a ni. Solomona pawh hian chu chu a chak tlat mai. A nun khawhar hman lo a siam a duh ni. Zai thiam, mipa zai mi te leh hmeichhe zai mi tam tak ka nei bawk a ti leh ta zel nin, tam tak a tih zel kha. A ram chhunga zaithiam a tih reng reng chu a ko thei zel a ni tihna a ni a. A lunglen leh a khawhar apiangin function ropui tak te pawh buatsaih ang a, chutah chuan zaithiam rual te pawh zai tir ang a, mimal zai te pawh. Chutiang chuan a nun tihhlimna turin Solomona pawh hian a nun khawharna rawn hnawh khat tura kha a zawng a zawng kim em em mai a ni. A dawt leh phei chuan ngaihtuah teh u, mipa fate lawm zawng hmei tam tak ka nei bawk a. A dik tiru, tlangval te u, ngaihzawng kan neih te kan nun hlimna tur a ni lawm ne? Nun hlimna kan zunna a ni lawm ne? Tiru, tunlaiah phei chuanin hei ngaihzawng an neih te smart phone a awm tawh a, awlsam tawh khawp mai a, text zauh mai a, maw mutna atangin mu tawh em? Nge tih Engatinge min chhan loh an thinrim thar leh vel a, Facebook ah in relationship an ti a, a kar leh lawk ah an lo inthen leh a, chuti reng reng chuan kan buai ve a ni tiraw tunlai thalai ho hi. Kan hunlai ngaihzawng kan nei ve te chu kan inti changkang ve hman tawh a, love letter piah lamah khan kan ding ve hman a, a hma chuan love letter a ni e, kan upa te ho chu love letter level vel an awmin ka ring a. An ziak ve nguar mai thei ni. Hmangaih leh duh tak maw? Khatiang tih vel kha an ziak thiam viau mai thei. Kan hun lai chuan PCO awm ve nia. PCO in hriam ka hre lo a. Dawrte an hawng a, PCO. Chutah chuan telephone man chawiin bialnu te an be thin a ni, ral khatah maw? Anmahniin phone an han nei lo ngei a, thenawmte phone an atangin minute tinah cheng hnih a kal a leh nghal a, a kal tam duh khawp mai a. Thenawmten an va koh lawk loh phei chuan minute 20 vel lo kal tawh phei chuan pawisa neih sa ral tep nghal a, a rawn thleng a, hello hello tih atang ka hmangaih che tih nghal mawlh mawlh mai kha a lo tih chi bik chuang lo a maw? Phungthluin eng eng emaw kha an sawi kual ve vel a, hmangaih thu leh ngaih thu kan sawi meuh chuan cheng za lo kai dawr hman tawh a, balance in a daih tawh thin lo a, chutiang vel chuan kan hun kan hmang thin a ni. Nangni chu a ni lo tiru, in van nei tawh khawp mai. Engei tih chaw ei tawh em? Engei tih dawn min va chhang tha peih lo ve, midang i bia mi, mahse thubuai tam duh lutuk. In van duai nge in van nei pawh ka hre lo ve. Solomona chuan, Enge nih, mipa fate lawm zawng hmei tam tak ka nei a, a uar pam pam asin. Engzah nge neih kha nupui 700 leh hmei 300 mi 10,000 rual duam ve tak a ni. Hlim hi a tum lutuk Solomona hian. Khawvelah hian hlimna nia a hriat zawng zawng hi neih vek a tum ringawt mai a ni. Maw? Nupui 700 chutah pawh la duh tawh lo a hmei 300 10,000 rual a lalram chhunga nula hmeltha a tih tih kha hei lo kal teh nang kha ka nupui ni rawh a ti thei tlat. Chuvang chuan nun hlimna hi a zawng nasa lutuk Solomona hian. Chu mai la duh tawk lo. Ka mit it zawng apiang ka hlah lo va la ti ta deuh deuh. Ka mit ina a duh zawng apiang chu engmah hi neih theih loh ka nei lo a tihna a nih chu. Duh duh herh chhuahna kan tet laiin enge neih i chak ber a ti thin a, duh duh herh chhuahna kan ti thin. Duh duh herh chhuahna te chu kan duh piang kan herh chhuak a kha kha tha riau in kan hria a ni. A awm leh awm loh pawh chu kan hre chuang lo a, USA a awm kan ring deuh tlat a, kan sawi thin a ni. Solomon-a pawh hi duh duh herh chhuahna a ni deuh ber mai a, ka mit it zawng apiang ka hlah lo va a ti thei tlat. Tunlai te chu ni sengin car man to tak tak maw, foreign car a man to ber ber chi ka nei ang, a nei rei rui thei ringawt ang. A sawi thui lo mai ang. A dawt leh ah chuan a tawpna berah ka thinlung pawh eng lawmna ah mah ka sum lo a ti leh pek a na maw? Ka thinlung pawh hi eng lawmna ah mah ka sum lo. Ka lawmna tur a ni phawt chuan tuma mit mai mah hi ka veng lo a ti tawp mai nia. Tunlai khawvelah chuan chutiang ang lal chu a awm thei tawh ngai lo. Anmahni duh duhin an khawsa thei lo. Mi mit mai ven a ngai tawh. Mi duh lo zawng an awm chuan an lalna tla thuai ang. Dictator pawh ni se, mi mit veng a hnuaia mite mit mai an veng thin. Nimahsela Solomona chuan he khawvelah hian ka thinlung pawh eng lawmna ah mah ka sum lo. Ka lawmna tur a nih phawt chuan tumah hian min dal lo va, tumah min mei pawh ka veng lo. Ka awm, ka awm ang, ka awm dan ang ang hian ka awm tawp mai a ni tihna ang ber mai. A ni le chutiang taka lawmna ni a a ngaih, a kawng zawh zawng zawng, uaina intihhlim a tum te, sum leh pai a inlak vawng te, huan zau taka neih te, hmeichhia leh zaithiam ten an awihna karah khan Solomona chuan, Chutiang ka lo inlakhawm takah chuan ka nun hi a hlim ta em em a, khawvel hi ka tan a va nuam em a ti em? A ti miah si lo, en teh u. Thuhriltu bung hnih chang 70 kha en ro. Tichuan nun hi ka hua ni ti ta daih mai. A va mak em? Chuti khawpa in la lian si, in la ropui sia chuan Nun hahchawlhna zawnga Nimahsela khawvelah hian lawmna leh hlimna tak tak, nun hahchawlhna tak tak a lo hmu lo a, chuvang chuan chuti chuan nun hi ka hua ni. A va mak si ve. Unaute u, a chutiang te chu thuthlung hlui hun a nia, a khawvel a zau lo em a, a nih te pawh niang chu mawle, tunlai khawvel te chu ni se chutiang em em a ni lo ang, in ti em? A nih leh kan hrut zel ang. Tunlai khawvel lo ni chho zelah mi ropui leh mi langsar te, mi nun nuam tak tak nia kan awh ngawih ngawih ho te nun kan thlir ang. Pakhatnaah chuan khawvela nula hmeltha hmingthang sawi tawp theih loh Marilyn Monroe kha in hre ve em? A hmeltha lutuk, a pian a nalh ropui mai si maw? A hun laia an President John F. Kennedy leh a unaupa Robert Kennedy te pawh a zun a uai tir thei. Mi tam tak a zun a uai tir thei. Nula hmeltha lutuk Marilyn Monroe kha amah insawi dan phei chuan darthlalangah saruakin ka ding a, ka taksa ah hian sawisel tur pakhat mah ka hmu lo a ti nia mawle. Nula te u han ding ve teh u, in tribal chawn te kha a mawi in ti em? In tribal hnar te kha a mawi in ti em? Marilyn Monroe chuan ka taksa hian sawisel tur pakhat mah ka hmu lo a ti tawp. Chutiang taka mi zuna uai tir theitu miten an ngaihsan leh an nupui atana an it ngawih ngawih nu chuan 1962 August ni 15 khan kum 15 kum 36 mi an niin anmahni in Brentwood, California ah damdawi overdose in a thi daih. Amah tantute hmeltha titu amah tantuten khatiang anga mahni intihlum ang maia a thana kha an an thana a sawimawi an tum a. President John F. Kennedy leh Robert Kennedy te an lo khuaikhem tawh avangin an hmingchhiat thupna turin an hmingchhiatna a rawn pho lang ang tih hlau a thupna turin a thihna tur an plan a ni ang te an ti. Nimahsela, a thih hnua post-mortem ah chuan a taksa kawchhungah damdawi a tam lutuk. Mahni leh mahni intihlum ngei a nih zia post-mortem result an hmu a ni. Hmelthat leh pianna leh mawi pawh hian nun a lo ti nuam tak tak chuang lo. Ka hmelchhe em mai tiin i rilru lo ti hah reng reng suh. Hmeltha te pawh hian chutiang chu nuam an lo ti bik chuang lo. Chungte chu la hla deuh kan ti mai thei. 1962 ni ai hnaiah kan lut leng. Kum 1994 1994 Centenary kan lawm tum khan khatih hunah khan April ninga khan rock band hming thang lutuk Nirvana guitarist Nirvana an tih rock band an guitarist leh zaithiam leh hla phuah thiam ni bawk Kurt Cobain A future a la bright lutuk. An ngaisang si, a guitar a thiam bawk si, zai thiam bawk si, hla phuah thiam tel leh nghal. Miin an atchilh huai huai. Kum 28, kum 27 mi lek a la ni. An inah chutiang anga miin an ngaihsan huai huai lai chuan amah leh amah inkap hlum ringawt mai. Amah ka sin. Chu pawh chu la hla deuh em kan ti em? 2005 kum 2005 December thla ah khan Samsung Electronic Chairman tunu Samsung chu kan hriat reuh mobile phone ah pawh kan kawl fer fur mai thei Lee Yoon-ju Nula hmeltha a vah chhuah hlek pawh media ho ten an bawr huai huai. South Korea mi hausa an teh zinga pangan a ni pha, a nulat lai pawn. Hausakna mi panga na ni phak. Chu nu chu a nun a lo hlim bik lo a ni ang. USA ah ama apartment, apartment a nei a, USA ah inchhawng ah a awm laiin ama inchhawng atangin a zuang thla a, thi der mai. A pawisa thihsan ringawt pawh hi US dollar million 57 a la tling a ni. Sum leh pai chu la ngah ṭe ṭe tak a ni. Nimahsela chu pawh chuan a apartment aṭangin a inzuan thlak. Chu pawh chu la hla kan tla ti cheu em? Kan sawh hnai zel ang. 2009, kum 2009 thil thleng. Khawvel zaithiam hming thang reh thei lo, tun thleng pawha thalai tena an la atchilh em em. TV leh amah pawh chu thi tawh mah se a zai reng reng ina eng nge ni mur kan hmul thi ding chum chum thei khawp chutiang ang khawp Michael Jackson kha a zai thiam mai ni lo a lam thiam bawk a mipuiin an lawm an lawm zia chu tiru Ha kum 1992 khan Dangerous World Tour a ti mai a, chutiang ang tour chu a siam a ni. Bucharest National Stadium, Romania ah mi sing kua lai mai an tling khawm hmur mai an stadium ah khan. Khata a concert kha tunah hian YouTube ah pawh hmuh tur a awm a ni. Lo en ve mah teh u. A pui asin. Stage a rawn chhuak a, an ding khawng a, Au! a ti. A au vawi khatah ringawt khan nula tam tak chuan lo thi dang ringawt a ni. A pui asin. Michael Jackson-a kha rau a nei a ni. Auh! An tih khan an thi deuh an phur chhuak sup, an zawn chhuak sup sup ringawt. Chutiang khawpa miina an ngaihsan tun thleng pawh an la ngaihsan Michael Jackson. June ni 25, 2009 khan ama in Los Angeles, California Ani pawh damdawi bawkin overdose in a thi a ni. An thihna hi ho thei khawp mai. An thih la hun lo hle thin kan tih lai hian nun chhungrilah nun thlamuan lohna an la hmu thin, an lo hmu thin a ni. Aw tu kan sawh hnai leng aw. In hriat ka chak avangin internet ah ka zawng ve nasa a ni he thil hi. 2018 a thil thleng a hla lo ti ru. Mahni lawk, hman kum lawk. 2018 ah khan thil pahnih lian tak tak a thleng bawk a ni. American actor leh musician lar lutuk hmel tha bawk si miten an star rawn em em Mark Sterling maw kum 2018 January ni 30 zan dar thum khan ani pawh ama ina a in awk hlum ringawt. Miten an ngaihsan huai huai a nih laiin mahni nun an lo la der mai. Chumi kum vek June ni riat ah khan American chef lar lutuk CNN program te pawh buatsaih thin hausa lutuk mai maw Anthony Michael Bourdain an tih chu chuan a inah a in awk hlum bawk. A thih hnua pawisa neih US dollar million 1.2 a la tling a ni. Unautu khawvelah lawmna a kin fo, a nawmna pawh a tawp tih hi a chiang a ni hlawm e. Khawvelah hian ropuina te, hausakna te, larna te, mi ngaihsan te pawh dawng thin mah ila, chutiang a lo dawngtu leh min an ngaihsan huai huai te chuan. Solomon ang khan nun hi ka hua ni an ti a, anmahni nun ngei an la nih chu. Keini hian eng angin nge chen ve kan tum? Chumi opposite chiah Zaina hian kan sawi leh tura chu a pahnihna chu Tirhkoh Paula kha a ni. Tirhkoh Paula thiamna lamah sang lutuk tunlai ni se IAS officer kan tih ang tur a ni. Anmahni hunlai an Cambridge University an Oxford University i ti mai ang Gamaliel-a ke bula sei lian ngat. Rom mi nih na nei bawk, Juda mi nih na nei bawk. A hun lai chuan a champion ve lutuk. Chumi chuan khawvel chen a tum hmain Kristian te tih duh dah a tum laiin Lal Isua nen an intawng ta thut mai a. Damaska khawdaiah i tih duh dah Isua ka ni tiin Lal Isua nen an intawn atang erawh chuan a nun a danglam ta vek mai a ni. Khawvel ropuina zawng zawng a tlansan a, Isua avangin Lal Isua tan tiin a nun a hlan ral thak a. Vuak te tuara zelah te an khung a, sawisak a tawk a. Hrehawm takin he khawvelah hian a nun kha Isua nen a hmang tlat mai a ni. Rome khua a tan laiin Chutah chuan a hmaah rorelna a la thleng dawn, rorelna an la nei dawn, eng nge lo thleng tur a hre lawk vek. Kaisara chu lal ber a ni tiin a thu sawi thin a kha thlak thut sela chuan zel atangin an chhuah nghal ang. Nimahsela Paula thinlung erawh chuan An Lal Kaisara aia Lal zawk Lal Isua a awm tlat avangin Isua hi Lal ber a ni tih kha a aupui tlat mai si a. Chu chu Lal Isua chu tan tlat zel dawn a nih chuan a nghawng an tan dawn. Chu rorelna hmaah chuan a la ding dawn a ni tih a hre chiang lutuk. Chutih lai chuan a kohhran din Philippi kohhran hnenah a testimony ropui tak mai, lar tak mai ni chin a kan chhiar tak a kha a sawi chhuak a ni. A hmai nge lo thleng dawn, a nghawngah pawh tan sila pawi hi an ti lo nasa khawp mai. Kei atan erawh zawng nun hi Krista a ni a thih pawh hlawkna a ni. A nun a va hlim bik em ti ru. Unautu, nun chakna in a khat a, thih chakna in ka khat bawk a tih kan chhiar ti lo nachinah khan nun nge thih khawi zawk nge ka thlat dawn ka hre lo, a lai laklawh ah hian a ngaihna hre lovin ka awm mai a ni. Kal chhuah a Krista nena awm chu ka chak hle si a. Damaska khawdaiah khan kan intawk tawh a, aw ka hria a, i tih duh dah Isua ka ni tih a min hrilh atang khan a aw chu hre tawh lo bah ila a tan ka nun ka hlan a, a hnenah Lal Isua nen a ke bulah a tana ka hnathawh hi kan la sawi dun a, kan hlim dawn lutuk, thih hi ka van chak tak em. Nimahsela ka la thi lo a nih pawhin nangmahni avangin in hnenah chanchin tha hi ka la hrilh thei ang che unga, in hnenah Lal Isua chanchin hi ka la puang thei tur hi ka chak bawk si, ka la hrilh kim lo che u, hrilh tur ka la ngah lutuk. Chuvang chuan dam pawh hi ka la chak lutuk. A ngaihna ka hre lo, tunah hian ka awm dan hi ka hrethiam lo, a lai laklawh a ngaihna hre loin ka awm mai a ni tih. Unau te u, a va danglam em thiru? Isua nen a nih loh chuan, Lal Isua tel lo chuan, Lal Isua bulah lo chuan mite chuan nun an lo hua a, nun hi ka hua ni an lo ti. Nimahsela Lal Isua nen erawh chuan kei atan erawh zawng nun hi Krista. Solomona chuan nun hi ka hua ni tih laiin Paula chuan ke tan chuan nun hi Krista ti leh daih si. An vai dang lo em? Khawvelah hian Isua tel lo nun hi hlawm lian pui pui pathumah an then a ni. A pakhatna chu khawvel hi nuam ti em emin an hmang a, an nawm an mak in an hmang a ni. Sum leh pai an ngah a, eitu tha tha an nei a, an khawsakna Nuam chen a ni. Nimahsela thih an ngam si lo. A thih dawn hun ngaihtuah chuan an thi ngam, thih kha chu an ngam tlat lo. Thih hreh ngawih ngawih. Aizawl pa hausa hmana an sawi tawh a, cancer in a na a, first class contractor hmasa a ni. An hausa khawp, an hun lai chu. A account pawh pakhat, passbook pakhat mai ni lo pahnih pathum. Cancer in a na, a la thi mai dawn a hria. A khum lai zawlah a passbook a tuai a tuai ringawt mai. Thi a hreh a ni. Kha kha thihsan a hreh a ni. Isua nen a nih loh chuan khawvel hi nuam ti takin hmang mah sela thi an hlau a ni. Chutiang mi chu mi tam tak he khawvelah hian an awm. A dawt leh chuan khawvel hi nuam ti si lo, thih ngam bawk si lo, nun chep atan khawvel hi a thim. Nimahsela han thih dawn meuh chuan thih ngam bawk si lo. A nun a chep lutuk. Chutiang mi chu hlawm lian tak khawvelah hian mihring nunah hian an awm a ni. A dawt leh ah chuan khawvel hi nuam ti bawk si lova mahni nunna la thihna zawng na chin a kan sawi kha. Miten nuam takin an awm emaw kan tih laiin an lo tih laiin an mahni nun erawh chu nuam an ti miah lo. Thihna an zawng a, mahni nun an la a, an inawk hlum a, a then an inkap hlum a, a then kham a an zuang thla a maw? Chutiang nun chu Lal Isua tel lo nun chu ni. Zaninah hian Missionary Campaign tiin engvangin nge khawmpuiah kan pass? Kan thinlung hi Lal Isua tana rawngbawlna turin, Isua hnena ke kan penna turin, Isua tana ke kan penna turin kan la inpe tawk lo, kan inpe chhuak zo lo deuh nia ngaihna a lo awm tawh a ni maithei. Nakinah kan la sawi zel dawn a, Zaina erawh chuan khawvelah lawmna a kin fo, an awmna pawh a tawp. Lal Isua nen erawh chuan nun hlimna famkim a awm a ni tih hi kan ngaihtuahna dah hmasa ila. Kan thupui dawt zelah kan la sawi chhunzawm zel dawn nia. Pathian-a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se.